Kumsang khat zakwa somruka Phoenix, Arizona chuan hmeichhe pakhat Marion le Abialpa Sem te chu hotela anum duna Sem chuan anupui nena anin chenna alati felchia lo awangin Marion chu alanga lakop chu adu lo Marion chu anathona hmuna kalin athen hnu reilo te a chuan an hotu pa le mi pakhat chu ron lut ve ngalin chu pa chuan poisa tam tham tak chu Marian a pe a an hotu pa chuan Marian chu pa poisa pek chu benka deposit saktur chuan ati chumin hnu chuan Marian chuan an hotu pa hnena chuan anom samlo thu shilin ina ho adu thu chu a shil an hotu pa po chuan lo phal sakin a poisa kolkha benka a hopa a deposit turin a shil ma se Marian chu benka chuan kallovin ina chuan a ho tlang tadaya athom hnu chu apek ngal mol mol poisa kha tlanbo pui alo tum chuni in Abialpa Sem nena hmun hlataka tlanbo daya nunbul jan that chu atum danani Sem omna khwa chu ama in akar chuan apana zan khwa a atlan hnu chuan alo chaw ve deuh nen kongpuya chuan akar chu tidingin amu hil police officer pakhat chuan ron mu in engemu chu aron zot Marian chuan a poisa ruka wang khan lau thong hle in a omdan po chu adang lam ngal hle chu police chuan lo hmu mai hau lovin a ring hlel zwal ta sau mai ma se akal tir ta thawa chuta Marian chuan police officer khan azui ruzel ti chu hmu in a hlau thong hle car zorna hmun pakhat chu thlengin a car khal lai chu car danga thleng chu atum atlan bo ti an hria chhuah huna an zon hmu theilo nana ati ani police officer chuan a chevel chu a hladewa tang chuan alo thlir renga chu wang chuan Marian chuan car thar chu manhmo takala in atlan chuak le ngal Marion chu Abialpa Sem omna a thleng chep to tia chuan ruale thlina tak alo thlen thut awangin chulai hmuna motel hnai ber Bates motela chuan aria mai angai ta motela avalu chuan tu ma chu anlo omlo ma se abul maya ina chuan hmeichhe pakhat tukvera kal phei chu a hmu a car chu a hmet rivak chu vele ina tang chuan tlangwal pakhat chu alo chuak motela chuan an pahnih chuan lutin mikhwal dang tu ma anlo omlo chuni in chu pa chuan motel room chu enkwal puin Norman Bates ani thu te chu a shil abula zanria ei ve tu chuan a som ngala Marian po chuan lorem ti in Norman chuan zanria ape huna aron kal le tu thu chu shilin room chu a chwa san Norman a chwa hnu chuan Marian chuan a poisa rukha chanchin bua tuamin mutna do kan bula chuan ada in hau thom ni om tak chu hria in tukvera tang chuan ava en Norman nu chuan thiat ngai lo hmeichhia ina hruai lut lo tur te chuan alo shila reilo te hnuwa Norman chu motela an chu ei tur nen chuan alo kir le in hnuaiah chuan zanria chu an kil dun Norman chuan anu chu rilrulama harsat na anei thu te chu soin anu chuan a hauna set thin hle thu te chu a soi ma se chu ti chung chuan anu chu a hmangain a chian thaber ani thu chu a soi zomzat chu thu a hriat chuan Marian chuan rilrubuai enkol na hmuna anu chu da a that arin thu chu a hrilh ve a chu thu Norman in a hriat vele chuan a hmel nel om tak kha in thlak dang lam chiang hle Norman chuan mihring tu po hi rilrubuai chang nei vekalom kan ni ti te chu a soi Marian chuan Norman omdan chu mak ati hle a in chung lama chuan a chho san ta dai chuta Norman kha ron lang vele in Marian room bi thlak theina tur kwa chu alo siam reng ni in chuta motel chu chhuah sanin an ina khan akir le Marion lo lang vele in thlamuang takin alo in bual ma se a hnung lama chuan tu emo chu loading rengin chem chuan aron vit tamol mol mai chu miswal chu hmeichhia ani hmel Norman chu manhmo takin motela chuan atlan luta Marion ruang lo let reng a hmu chuan arap hle a ma se police te shil lo chuan thisen kai te chu ama chuan ati faile tamol mol mai chuta Marian ruang chu kara chuan da in abung ruale suitcase po chu ada tel ngal vek lekha tuam poisa pokha poisa ni ti shelovin bollobo ma chuan apai Norman chuan car chu lui pakhata khal thlengin chu luya chuan Marian ruang te nen chuan car chu atipil ta mia mai car khat aliam hnu chuan Marian unau nu laila chu Marian Bialpa Sem na thona hmuna khan kalin a unau nu omna chu avazot ma se Sem chuan engma a hriat bik lo thu chu alo shil
Laila chuan a unaw nu zong tur chuan detective pakhat Arbogast chu alo ruai ring ni in chu pa chuan Marian chu a thawna a poisa a ruk cheuh thu le a tlan bo ani an rin thu te chu Sam chu a hrilh ve. Detective chuan Sam thawna in te chu an enkual vela Sam chu zawna te an zawta mahse engmah a hrebik lo tak tak ni chuan a langa a chhuah san le ngal. Chulai khua ami te chu Marion thalak chu hmu in he nu hi in lo hmu em ti chuan a zawt kual vela chutia Marion a zon kual na lama chuan Bates motel kha va thleng hlovin Norman nen khan an va in hu Norman chu zawna te a zawta mahse Norman chuan kar engemaw zat chhung chu mikhwal tu ma an thlen lo thu chu a lo hrilh mahse detective chuan an register chu en a duh thu a sawi tatlat Norman chuan lo entir ve mai in Mary Samuel ti hming chu a zu hmu fu a Marion handwriting nen ain an chi awang chuan detective chuan a ring hlel ta deuh detective in zawna hrang hrang a zawh hnu chuan Norman chuan Marion chu zan khat a riah thu le a tuk zinga a chhuah leh ngal thu chu a sawi ta nge nge detective chuan a ring hlel zual ta sawt mai chu wang chuan an motela room te chu check a dil le Norman chuan lo phal lo ngam si lovin a check tir ve le maya mahse room chu a enkuala engmah a hmu lo chuta detective chuan in le lama hmeichhe pakhat tukverh zawna ding chu hmu in tunge ani chu a zawt Norman chuan anu ani thu chu a lo hrilh detective chuan anu chu a biak luk duh thu chu a soya mahse Norman chuan a lo rem ti tlat lo detective chuan chulai hmun chu chhuah sanin chanchin chu phone hmangin Laila kha a va hrilh ve Norman Bates chungchang chu soin Norman nu chu a ruka va hmu le a tum thu a hrilh Laila chu chanchin a hrilh le thuai tur thu chu a sawi motela khan vakalin Norman chu a lo om lo awangin an ina chuan a vakal tlang ngal in chhunga luh chuan a lo re rui maya in chunga chuan chhawin chuta Marion thatu hmeichhia khan ronbei thutin detective chu a thi ve le ta Laila le Sam lo lang ve le in detective khawl hun chu an lo ngal chang reng mahse hun rei tak hnu pawh chuan a ron khawl tak mia lo awangin Sam chu va en chiang turin Bates motela chuan a vakal rei lo te hnuah Sam chu ron kir le in detective emaw motel nei tu Norman chu tu ma a hmu lo ve ve thu chu pasoi mahse Norman nu ni awm tak Peter chu tukvera a hmu thu a sawi Laila ngai chu a tha thei ta tlat lowa an khaw sheriff hnena chuan vakalin a puina an vadil te top sheriff chuan Norman chu kholin detective chungchang chu a zawt Norman chuan detective chu a lo kal ngei thu soin mahse Marion kal na awm a hriat hnuah chulam pana a kal thu chu a lo hrilh mahse Laila chuan a awih thei lo detective chuan Norman nu chu biak atum thu le anin biak zawh hnuah lo kawl le atum thu te chu sheriff chu a hrilh chuta sheriff chuan Norman nu chu kum tam tak liam ta a thi daih tawh thu chu a lo hrilh ta tlat mai sheriff chuan Norman nu chuan bialpa neiin chu a bialpa chuan a rukin nupui a lo nei reng ti a hre chhuaka a rilruna in a thah hnuah ama pawh a in tih hlum ve ngal thu chu a sawi mahse Sam chuan mak a ti hle a chan chu motel a vakal khan motel bula Norman te ina khan Norman nu ni awm tak Peter chu tukvera a hmu thu chu a sawi Norman lo lang ve le in anu nen chuan anin hau thawm a hriat theih police te chuan anu chu an ron zawng nei dawna a hriat awangin Norman chuan anu chu anin hnuaiah chuan a duh lo chung chu thuh ruk a lo tum ni tam tak hnu chuan Laila le Sam chuan sheriff kha an va hmu le a sheriff chuan Norman te ina a kal thu le engmah thil rin hlel awm a hmu lo thu chu soin Sam in Norman nu ang deuh a hmu pawh kha a hmu sual ani a rin thu chu a sawi mahse Laila le Sam chuan an pahnih a motel chu va en thli thlai chu an duh ta tlat ruahman na siamin an pahnih chuan nupa tuak hlim anga motel a thlen chu an tum motel an thlen hnu chuan Norman chuan lo buai puin an rooma an lut chuta Norman chuan rin hlel hmel tak hian a lo en ru reng Norman a awm lo ve le chuan Sam le Laila te chuan room dang chu an en fiah ngal detective in Marian awmna room nia a sawi room number 1 ah chuan an lut
chuta le khate mathil inziak chu mu in Marion handwriting ngei chu alo ni ruaman na dang siam le ngalin Sam chuan Norman chu alo ko manga chuti lain Laila chuan Norman nu chu an ina khan alo wazong don ani Laila chu ina chuan lutin room te chu ava enkwal Sam le Norman po chu inkom zelin ma se Norman chu angai a thatatat lo chuta Sam chu Norman chuan a chuthuta top mai rang takin Norman chuan anin lam chu apan ngala Laila chuan lo mu in abir ngal chuta in hnuai kongka chu mulawin alut thangala Norman nu chu lo thu rangin avamuta ma se a hmeran mu chia chuan Laila chu a auta chia mai chu vele Norman kha anu in thua manga in thuamin aron lang hlola chem chuan Laila chu vi tumin aron tin ma se sem kha ron langin aron dang man lau Serif soi angkha Norman nu Mrs. Bates chu thito in Norman chuan arwang chu alo vong thareng chuni in Marion le detective po kha Norman tha vek kha alo ni a mi atha donin anu angkhan alo in thuam thin chuni in County Court House a chuan psychiatrist pakhat chuan Norman akomna atanga athusiate ronsoin Norman chuan rilrulama buaina nein mi je pahni anei thu asoi ami zia pakhat chu ama Norman anga a om chuni in pakhat zoka chuan anu anga a in ngai tlat na chu ani Norman chuan anau pan lai atangin anu chu ngai na emin anu in ngai zong anei san khan Norman chuan thik ta emin ama chu ngai sak talawa ain ngai tlata anu le abial pa chu athat tamya mayani chutia anu atha hnu chuan mani in thiam lo na na satak nein mi je pahni chu anei phata ani sin to bera chuan Norman chu thuzo fiana ruma ama a thu in anu mi zia anga in ngai na tlat kha ron lang le in anu ang chuan achong tamol mol keima tha anilo Norman tha vekani Norman hi mana khan lo tha dei to turania ti chuan achonga movie chu atop ta